Voin hi February ni thum sang ni som ni pani ni nga ni ani a Mizo Official Channel thlir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tunlai chu Mizoram chunga boruak duam lo tak tak a thleng de ureng maya heti mek la hian khovel ram lian dang te kan thlir chuan indo mai theidin hmuna dingin ral thuam po anin chhok nei siak ani ta ber mai chu wangin tun tum chu Russia le Ukraine in kar boina kal zel UN Security Council meeting a Ukraine thlawang ho tu US le Ukraine votu Russia te thu manga anin beidan ngaihnawm takte baka Russia le Ukraine boina kal zel chungchang te Joe Biden le Russia President Vladimir Putin te thuruk pu chuak chungchang te kan bo sei hi kanon chiar chuak don ani UN Security Council meeting hi January thla khan nei ni in meeting kawani hmain USC in soi theiviau ma se an tumangin an che theida der lo mai Ukraine wanga UN Security Council thukhom Russia le US te chuna satakin an in hiala hetia UN Security Council an thutkhom chan hi abul pui ber chu Ukraine naya Russia in sipai le ral thuam engwaza tan hun wangani ma se US in thutkhom a ko chu inrem na lam ain in hial boina hunatan an hmang tila kan soi sual tamom love Russia hian ama tantu China chau nei ma se US po an duangin an che thei bik lo UN Security Council a hian India lamatang chuan chairman in thla khun lai ani wangin engma an soilang lem lova kongdang zonga thlir chuan India hi lelama ordum lelama orsen an soyang dewin US le Russia lam tang ve an ni wangin External Affairs Minister Jai Shankar po atong phim khur thiam hle ani Security Council meeting an nei don hian Russia in phone manga vote line meeting nei lo turin vote zong masama se China chau lo chu pui tu an mulem lova US hian Ukraine le Russia boina boruak chu mi pui hriata soi ho an rota Russia ro chuan du lovin an hial kalve thungani heti anin hial boila hian ramdang ero chuan muan na le ven him thila a hlawm theiati in US an thlop jok thu an au chu pui ve thungani US in Russia laka hremna lek tum viau ma se an tumlok ang chun engma angkal pui thei bik lem lova achan chu Russia hi UN permanent member jing mi ni in China ina tran box sia veto power US France le Britain tenen inang khatan ni wangin antan che ta harve le ani US ambassador to the UN Linda Thomas Greenfield chuan UN member som panga te ma Ukraine border a thil thleng hi in chautu na mai ani keini lamatang chuan thudik kan transan le kan che dan hi in chautu na tur pakhat ma aum lo Russia hian a chautu masa council members midang tu mai nan ti velovani Washington US de Russia in thian thana chiat lai bergan tong me kan ibere tina soi chuak khialani Thomas Greenfield chuan Russia in Ukraine border a sipai nuai khat zet an hung chu khothangram te chuan in chautu na kan ngai ni tin soi ve boka chu mai ba ka Russia le Belarus tang dun te hian Ukraine laka thil thalo tak tian tumani atibok Washington in finfian a thatak an nei ni soin Russia lam hian February thla chu nge hian Belarus a sipai nuai thum don lai an hun manarin thu a soi chuak bok Russia lam ambassador po aduai lo hle Russia's UN ambassador Vasily Nebenzia chuan Washington in engma finfian an nei lo ti soin Moscow hian Ukraine bai an tum ngei ti turam mai nan finfia theilawani ati khothangram kan thopui ta hian boina chinfel na ram hoi zong reng an soilova boina chinfel lam ain thila punlun zong le thupong por zong in engkim mai hian la a an mani zok hiani boina ti punlun na boruak ti zual tu zok chu ti in US a chang le tani he kan thukhel zok hi indona chu ani lo mo he kan thukhel mek hi indona tluka in chuanga talom le indona thleng se in ti hmel hle mai a thlen hunin nga ka in thu so hi takram chantir in cha kan 18 na takin chang le tani United States hian Security Council ram te an du anga hruai tur hian vote ko an mamoa ma se China le Russia in US du dan an do tlat wangin an tan ti thei awang ve hle ani achan chu Russia le China hian US du lo lama an vote ani chuan US tan chuan an du anga Security Council hruai chu an hlat hleang Russia UN palai Nebenzia chuan Russia in Ukraine tension sayo hi kan hlau lova Moscow in khothlang ho apu chiatang sipai le ral thuam kan da za thi confirm engma ani ngai lo ati
China chuan ram pahnih chu that taka indor ton se ti adua China UN ambassador Zhang Junpei chuan media thom ring lutuk chu khakin tu nang tuta engthil nge in bei sei tun hi azol do zo ka in bia ka ngai hun lai ania aurin chiam hun ani lo ti na khak nge nge ani Russia palai nibenzia chuan Ukraine na an boruak chu ram chung boina ram pahnih in rem siam na mang chawina chin fel thei don ani ati France UN ambassador Nicolas de Riviere chuan Russia chu diplomacy lam hoi turin angena Kenya UN ambassador Martin Kimani chuan Russia US le NATO ram te chu thulai tak zong turin angen bok ani UN Security Council meeting azawa United States President Joe Biden chuan thotan ni lama thatharin Washington lam hi chu indona inchau tu ai chuan thu mangin seifel lam hoi tu mang umiang tin Russia le Ukraine ta inrem lo na chinfel puya tumani mase Joe Biden na thu soi top lama Russia chu a warning ti hria tak hian engthil ma chinfel theiani lo chuan kanin ring rengania ti na soi chuak zo maya US President Joe Biden an he thu toite soi hi heltu an tamin media te chatui berani hial ome mitam tak chuan Moscow hian Ukraine do ngei se ati na nge Moscow vauzama tumna ni angle tin anin rin siak nge ani Moscow ero chuan Ukraine bayan tum lo zia voi tam an soi cham chi to a cholni liam ta khan US Department of Defense le US sipai mun pui Pentagon thupuang tu John Kirby chuan borok ron ti sang le zualin Russian hian Ukraine hi engti khuna po arun thei ti soin John Kirby chuan Russia le Ukraine hi engti khuna po anin run thu thei ti intelligence tangin thu kan dongani ati Putinan Ukraine run tur hian du thlan tur tam takanaya engti khuna po adu thlanna ati hlotling thei ani tu na ni embo nakin huna po ani thei Vladimir Putin a thu ani ati hetiang thuleng wa kara hian mi tam takin zone an nei le an hria thiam theilo thil pakhata tlat maya Russia chuan Ukraine hi engtika ma run kan tum lo ti nan soya ma se khothang ram ho hi engtika ma ra be ti rembo an thun hoya kan kun ngai lawang ti nan soi le boxia chuta US chuan indo na lo thleng mai turangin thu an than ti reng boxi US zokian Russia le Ukraine te hi indo ti ran tum ta zok nge ti chu mi tam tak ngai dan ani hialani France Russia Ukraine le Germany te malak na Normandy pact mangin Berlin muna tu na tanga ka ni nu khian in biak na an nei le dona Ukraine hian boruak ti punlun lo zonga thuwa vai virlain thila punlun zonga lo soyanom ve mek bok ani soitong khan US and Ukraine chu tran puya tumru hle maya Russian arun thut thei thila tin tuna hian a thoruk nan cargo plane lian tok tak ra thum chi sang ton zanga lai mai chu Kiev khopuya a chople ta a Russian President Vladimir Putin apo Ukraine run chungchang thua avoi khatna na tong chuak khialani Putin chuan Russia security ina kan phu thil poimo panhi US le NATO ramten enga ma min ngai saklo hi alo mum lo hle ani ti na soi chuak khialani heti la hian US President Joe Biden chuan American sipai sang thum te chu Eastern Europe thon turin thu pe ka chuwa he thilawang hian Russian President Vladimir Putin chuan US le NATO te hian indo na kongzo turin mintur man boni tin report a penghe nge ani US official te chuan The Wall Street Journal an hril danin sipai sang ni Fort Bragg North Carolina omte chu Poland le Germany a thonan niang ti an hrila sipai dang sang khatte chu Germany based infantry striker squadron na anom don ni nan soipok Putin an press conference Hungary Prime Minister Viktor Orban nen an neina US zokin kan kot kai maya an missile anon hunga guarantee indu chuan nangma ani in guarantee in pe masaturani tuna hian chet in lam satlat tin khothlang ram ho chu akhak ani Russia lam tang hitam lo ma se Hungary hi NATO member ni chung sin Russia nena inzom na thatak nei ani US in cargo plane lian tok tak Ukraine tan tia ton zanga lairal thuama thon lu zinga hian ton somriat panga vel chu silai mulam ni in
engang taka tha nge an ni tiro an ta lang du lem lo ani Moscow Deputy Foreign Minister Alexander Grushko chuan Russian News Agency kaltlangin Russia in khotlang ho nena boruak ti ziom nana an malak dan tu Washington kutan hlan ia soi chu dot mu hlu mani alo ti ve bok The Washington Post ve thung chuan source thataka tanga thu kan don danin The Kremlin in khotlang ho nena an boruak ti dayani theinan White House Secretary of State Antony Blinken nena rotna an penin thuan chu ve thungani Russia's Foreign Ministry chuan Foreign Minister Sergei Lavrov an US Canada NATO tangrual ten hena Russia thilput an chan kim do na lai ria tirin athon le tian ta langani heti Russia le Ukraine chu inrun mai theinia thua than la hian United Kingdom Prime Minister Boris Johnson chu Ukraine khopui Kiev thlengin President Zelensky a muzo press conference nei zuingha la Russia chu na taka hrek zuya awani ma se UK parliament a hian Russia mi house ton to ten sum hanga anvul len anom nual wangin US suan London po akam khat hial to kha ania Russian State TV channel chuan Boris Johnson thu soivel chu anlo ngai thu tak lo hle mai Russian TV chuan Prime Minister hian UK ram chung politics boina thupnan Ukraine boina hi aron chuan lamvel mai mai ani tin an ngai ho hle thung ani Johnson hian Russian President Vladimir Putin phone mangin biak tumma se Partygate wang hian a thul lea Russian President Vladimir Putin chuan abiak du lo thu soi ve thung Putin hian Boris abiak hun turom vela Boris nilovin French President Emmanuel Macron abede inie soin Mings inrem na manga ma an lockdown tur soi puita zokani Boris Johnson hian UK in Russia chu na taka hrekani tur thu soi ma se Russian media te chuan Boris Johnson thu soi chu an ngai ho lea Russian media chuan Boris Johnson Partygate scandal an kap na sa a UK Prime Minister Boris hian ho mai mai a boi pui lain UK mi puite chu COVID dan bo chia te hrema avo renga ama zokin dana bo chia ni tin an kap le dani tin tun la hian Russia le Belarus chu indo nun chan pui tham tak zirin an kalpui de ureng maya he war games an ti mai hi US chuan Russia in Ukraine run pha nan an mangang ti an hlau hle ani Russian Defense Minister Sergei Shoigu chuan Belarus nen hian war games an nei ti thu thang chu apom thu soya Russia hian Major Contingent Eastern Military District VVO aerial units le air defense unit te atir hialani tun hi war games te nau chau alani ti soin he in do nun chan hi February ni ko thleng nei an tumani February ni soma tangin in do nun chan lian zok Major war games an trandona he hi Russia lam chuan the allied resolve of 2022 tinan vo ngeng he ani Shoigu chuan Major war games atel tur zat sipayala soilem lova UN Security Council meeting akhan US Ambassador to the United Nations Linda Thomas Greenfield chuan February a Russia in sipay nuai thuman hunan rin thu soikha adikring an tam ta hle ani tuna hian Russian President Vladimir Putin chuan hian boina chungchang thua Hungarian Prime Minister Viktor Orban chu Moscow amikhol mek ninan soibok tuna hian Ukrainian President Zelensky chuan Ukraine ramin sipai nuai khat an nei bel na turle sipai hlo ti pun na tur thil poimo aboi pui zo towa tunkar hian US Secretary of State Antony Blinken le Russian Foreign Minister Sergei Lavrov te chu phone call in anin bele don ninan soi tin Vladimir Putin hian UN Security Council Ukraine boina wanga an thukom chu angai poimo lo mai ni lovin angai howang reng lea Russia judgmangin Estonia airspace an paljam mi mai ani Russia in NATO airspace a represent ngai lova an soidan chuan Russia hian Su-27 judgmang hian NATO airspace hi handai po an tum lem lo nin an soya he thilawang hian NATO ho an lom lo hlea Russia che dan hi thil thleng duom lo takle thil poi takani anti Russian Su-27 fighter jets hian NATO states airspace mai baka
Island of Vainlu, Gulf of Finland dana bo chian in an soi. Estonia chuan Russia Su-27 fighter te che dan chu anlom lo hle ti soin Russia ro in an phanasa hle thungani. Biden le Putin thuruk Leakout chu paper daily el paisina ti chua chuan United States chuan Russia le Ukraine boina ti zio mani theinan missile huna chungchanga inrem siam na an nei don ni in Spanish newspaper daily el pais chuan Biden le Russia president thuruk Leakout arom phor chuaka Russia hian Ukraine che vela tanga aral thuam te a hun son huna US point missile huna tumna an son don ni soenia hei hi achan le wang chu US president Joe Biden an Russia president Putin chu aruka inrem siam puina alo nei wang in an soyani document poimo panina chuan NATO Secretary General Jens Stoltenberg an 30 nation military organization omna lai vel chu athen lai ti danglam hret rot na ombok ni soin he document leak out hi reilova khovela deng chuak ngala he document si adikani nga chuan Ukraine Defense Minister na US nena Ukraine phena Russia nena inrem na siam lo tura Biden angen na chu engma lo maya changin boina tamzo ka thlen thei wangani mitam takin Biden le Putin document leak out hi adik le diklo an ngai chang me kani ole khati zongkha tunlai khovel boruak timwonom lo tu khovelin an thliron thup chanchin kanon puan thei chu ania khovel hun tong hi adum lo ta hle zong ani hi Mizo Official Channel thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga kan lo me